Aw Pu Chairman, Pu Ngura lo ding sela hrim hrim a na. Hei aw Pu Ngur Taikhum a sai lo. Hei a hmel kan hmu thei ang. Nia establishment lam atanga ei lawm luh tur kan hriat a ni. Hei nula hma biak hi tawng an rawn chhuat ni hi lawm luh tur nge nia awm sa nge ka hre lo a min min ti phu deuh a. Le hei honorary captain Ngur Taikhuma Sailo son of T Chawliana Sailo. Bengal Engineer Bengal Engineer ah hian hei ah Indian Army ni miah lo nia Bengal Engineer ah hian Mizo ah a hmasa ber a ni Lungpho khaw chhuak a ni a Lungpho lal chhung an ni Lungpho ah piangin kum sanga zakua sawmnga pasarih ah Bengal Engineer ah lutin kum sanga zakua sawmriat pariat khan Honorary Captain in a pension a ni. Nupui fanaute nen Saikhama kawr an cheng mek a, fapa pahnih leh fanu pahnih an nei a ni. Pu Ngura te chhungkua bik atang hian voter 24 an ni a. Saikhama kawn unit atang hrim hrim hian an chhungkua tel lo khan voter 13 an tel bawk a. An vaiin voter 37 an ni hei hi kan inu hruaitu ten organisation ah headquarter an rawn theh lut a, membership fee an pe thlap a ni. Lawm luh te hian an hming puan kher tul an ti lova, Saikhamakawn unit ten lawm luh te hi membership fee te nen list fel tak an nei a ni tih kha kan rawn sawi a ni e, ka lawm e. Pu Chairman leh vawiina lo kal khawm zawng zawng te zpm hmingin chibai ka buk cheu a. Hei chhung inkhawm thawhtanah hian inlawmlutna hun kan hmang chho deuh reng thei hi a lawmawm hle mai a. Vawiinah pawh hetiang hun lawmawm tak kan hmang tur hi Pathian malsawmna ropui tak niin ka hria a. Thusawina hun a ni vak lova lawmluh a ni ber a, amaherawhchu hriat tur pawimawh nia ka rilru a awm. Heng kan pawl thil tum te hei hi han tih lan thar leh kan duh a. A awmsa zawng zawng te zpm a kan thawhpui thar tur te nen heng pawl thil tum te hi Kan hriat reng leh kan thinlunga pawha kan vawn a pawimawh hle in ka hria a ni. Zpm Danpuiah hian pawl thil tum pasarih ziah chu a ni a, chungte chu ram rorelna Pathian ram tundin, pahnihna sawrkhar kalphung thar mipui sawrkhar siam, Pathumna, ram, hnam leh sakhaw himna tura beih. Palina, Zoramah politics khelh dan thianghlim lantir. Pangana, rorelna dik a awm theihna tura thawk. Parukna, sawrkhar leh party-ah a huhova rorelna, collective leadership, lantir. Pasarihna, Zofate rorelna pakhat hnuai dah tura beih tih te a ni a. Heng hi kan hun ser hmangtu pawina uar taka a rawn sawi ho te kha a laipuiah chuan a ni a, hei hi kan hriat reng pawimawh khawp mai. Awle khawngaih takin kan lawm luh tur te lo ding sela. Nichinah khan hming hming sawilan tul ti lo te leh eng eng maw kha a awm a, a ziak hi a awm chiah lo vang hian ti hian vawiin a eh mite kan lawm lut mai ang a, kan lawm lut chungin kan zai ni lo ding teh ang u. Vawiina zpm a zpm thil tum te kan ram siamthatna kawnga hmalakna kawnga zpm party a rawn tel thar rilru rawn insiam zawng zawng te lawm takin kan lawm lut cheu a ni tih ka puang e. A awm chhun hi kan chi bai ang e. I thu ang u le. Pu Chairman leh an leader leh mla te leh kan hotu leh helaia member zauawm tak zpm a ka member pui te zawng zawng kan chhungkaw aiawhin chibai ka buk a chu. Vawiinah hian a thusawi tur chu tam mahsela Thusawi te a rei tawh a, an sawi tam lo veng a. Mara chu zpm kan rawn luh chhan hi uan loh theih loh a ni a, chu chu kan puang ve ang a. Hei kei chu inhriat angin Central Service ah rei tak kum 31 kan lo awm tawh a. Vairam dinhmun leh Mizoram dinhmun hi kan khaikhin fo a, kan kal zing a, kum tin kan hawng a, kan kal leh a, chutah chuan kan ram dinhmun inkalpawhna chungchangah te, kawng chungchangah te harsatna tam tak kan tawk thin a, mi ramah chuan hetiang hi a awm ve lo tih kan hria a. India ram hi fan lohna ram ka nei bik lo a, a fang kual ve vek tawh a, mi ram dinhmun, state dinhmun hi kan hre chiang ve in ka hria a, chutah chuan a Sangha 1977 ah khan ka tang a, riat riat ah pension in kan lo hawng a, chutah chuanin Mizoram dinhmun kan en a, a. A hrehawm kan ti a, tah chuan Brigadier T Sailo, PC Party kha kan han en a, kha khan Zoram dinhmun siam tha dawnin kan hria a, ani khan kawng te, tui tui lampang te, inkalpawh tha leh Mizorama buh thar tum hnih kan nei ang tih te, Tlangah tui kan khuap ang a, kan chho luan ang a, tui kan pe dawn a ni. Tlaram lei let te kan siam ang tih khan Mizoram thatna tur engkim kha a ngaihtuahin kan hria a, tah chuan kan zawm ve a. Tichuan, thahnem ngai takin eng tih theih nei lo mah ila, member rinawm tak kan lo ni ve a. Aizawl South Tuate sawn PC ah khan Block President in Term hnih lai kan lo awm ve tawh a, chutiang chuanin kan ram dinhmun hi kan lo ve a, chuvangin a ni a ngaihtuah ber Brigadier T Sailo lo boral takah chuan a kan baihvai tan ta a, chuvangin a party han zawm tur chiah hi ka hre thei si lo va, a chhan chu Congress kha Kan ram tichhetu Bairabi Hydel Project duh lotu petrol leh engkim supply khulaia stock na tur siam pawh chhunzawm duh lo, engmah ti duh lo kha a nih avang khan zawm ngaihna kan hre lo va, tichuan kan chawl ve ta rih a ni mai a, neutral angin kan awm a. Chutichuan hei kan ram dinhmun hi kan en zel a, kan hriat theuh angin mnf sorkarah hi chuan engmah beisei tur kan nei ta lovin ka hria a, kan hre theuh a, an sum dinhmun te, an khawsak dan che tunah kha kan leader in a sawi tawh a, land requisition compensate chungchangah te an duh amzia leh anmahni hamthatna tur ringawt an ngaihtuah kawngah Mipui min hrek zia te kan hre ve chiangin ka hria a, chuvangin han zui tlak niin kan hre lo va. Tunah hian kan han ngaihtuah neuh neuh a, mahnia kan leader ina A kan zpm policy tlang zarh dah khan kan thianten min sawm ve a, kan lo kal ve a Vanapa hall ah khan ngun takin kan ngaihtuah a, a thusawi zawng zawng kha a kan by heart cheng lo va, amaherawhchu khata a thusawi ka duh em em pakhat chu a thusawi reng reng ah khan Pathian thu nen a hmeh bel vek a, i ram lo thleng rawh se tih kha kan thupuiah hmang ila tih kha ka rilru lian ber pakhat a ni a. Kan ramah hian Pathian ram a lo thlen theihna tura beitu zingah kan leader te leh zpm party hruaitute hi tan latu niin ka hria a. Pathian ram a lo thlen theihna tur chuan Keimahni kan in zawmkhawm that a, kan in hmangaih tlan a, duhsak bik nei lova kan ram kut hnathawk mite leh retheite dawmkanna tura theihtawp chhuah thei leh dikna chawi kangtu taima taka knowledge zau tak nei bawk si hotu a awm tih ka hriat hian Ka rilru zawng zawngin helam hi ka rawn hawi tan ta a, chuvain a party a han zawm em hi chu a neutral ah pawh mila vote alawm kan duh tho kan tia kha AMC in thlanah pawh khan a vote te chu kan chhungkuain kan lo pe ve a, Beryl kha kan thlang tling ve anih kha. Chutiang chuan hetiang ang dinhmun kan hotu te knowledge kan en hian kan ram tan hian a tha ber dawn a ka hriat avangin tunah hian kan thian ten a a lang a pau a tel pawl pawl chhunga awm lova neutral a awm ringawt chu a tha lo ve pawl chhungah hian rawn awm ve teh u tiin min sawm ve a tah chuan e khai kan rilru ber a lawm heng te chu amaherawh chu inlam luh bung bung hi a tha mi kan nu phei chuan a ngai lo va lawm hetia nghet taka kan awm ve hi tawk e inlam luh bur bur a ngai lo ve tia mahsela a hei a bik takin Pu Hmaya Sailo hian tun hma atanga lo inkawp kan nih avang khan min rawn ti ngun a, agriculture lama tui mi ka lo ni ve a, ka thawk lo na a mahse hetiang kawngah hian mi retheite chawm chawi chawi sang theitu leh mi retheite dawng kangtu leh kan ram development siam theitu bera ka rin. He party hi ka rawn zawm ta a ni tih ka puang e. Tichuan sawi tur tam mah sela ka sawi tam lo reng a, hun a tam tawk lo va. Chuvangin nghet taka engmah tih theih phei chu ka nei lo. Kan kum te lu upa tawh a, Mara chu rilru nghet tak a thenawm khawveng te pawh a len chilh a, sawlaiah a adviser ang deuh a lo awm ve mai mai a, theihtawp a party tana hma lo lak hi ka tum ve dan chu a ni mai a, a zin leh khawi emaw lova a hla tak tak a han zin vel hi chu ka thei tawh lo tih vawiinah hian min hriatsak ula ka duh a. Mara chu Aizawl khawpui chhunga na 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 hi chuan theihtawp chhuah a inzinga nghet taka lo tel ve member dik tak a awm hi kan chhungkua leh ka rawn luhpui mi 30 dawn lai te hian nghet takin kan zam a ni tih ka rawn puang e, ka lawm e.